Kan hotute nen kan lo inbe chiang kuang lo va, kan rawn thlen lai te leh hma te khan chhun lam program kan neih tur hi kan lo hrilh lo va. Tichuan kan rawn thlen zan khan a tuka hun hmang tur kan nih te kan lo sawi lo va, uang la si lo kha vawi khat ti khawp mai a, min kha chhun engmah lo ang deuhin kan han hmang kha a ni a, thlenchhuan hlawk takin kan hmang thei a. Hei vawiin hi kan hotu thenkhat te nen a tih tihna chuan nimin kha hun pangngai kan se chuan kan rawngbawlpui thenkhat te kual atan a ni a, an sawi ta si lo kha. Vawiin chauh hi kan nei thei dawn ta a, tichuan vawiin pawh hun hnihin kan then dawn a, hun hmasa hi Kei in ka hna hmang chhin dawn phawt a ni. Tichuan a season hnihna hi kei Evangelist Zairinmawiin a hmang ve thung ang a, chungte chu kan han awm dan tur chu a ni ta a ni. Kei le, Pipui chu maw kan duh dawn tak chu? Umm, Pipui kha Mathaia bung 13 Chang khat atang khan i chhiar ang a, chang kua zawkin i chhiar ang a, tichuan zirlai kan chhunzawm dawn a ni. An chhiar lo le. Ring leh pek tawp kha maw? Buh chi kheltu ve thin thu chhiar ta rang. Chumi ni chuan Isua chu ila ta a kal chhuak a, dil kamah chuan a thu a, tin a hnenah Mipui tam tak an rawn inkhawm a, chutichuan lawngah a chuang a, a thu a. Mipui zawng zawng chu chiau khaw-ah an ding a, tin tehkhin thuin thu tam tak an hnenah a sawi a, Ngai teh u, buh chi thehtu buh chi thehin a feh a, tin a theh laiin a then kawng dungah a tla a, sava ten an rawn tlan zo ta a, tin a then pial tlep lei hmunah Aw, pan hmunah a tla a, lei a chhah loh avangin a to ta nghal a, nimahsela ni a lo tlangsan deuhin em vuaiin Bluetooth mode. a lo awm a, zung a neih loh avangin a rawk ta mai a, tin a then hnim hling nei zingah a tla a, hnim chu a lo to sang a, a dip ral ta a, tin a then lei tha a tla a, thenkhat a leh za te, thenkhat a leh 60 te, thenkhat a leh 30 leh te in a lo rah ta a, tu pawh beng nei chuan hre rawh se a ti a. Awle, lawmawm e. Vawi chu tehkhin thu hi kan zir dawn a ni. Tehkhin thu in kan Lal Isuan thu ka sawi a la tiin a sawi a. Tehkhin thu hi a hlu a a ropui a ni. Vanram khi tumah la kal lo a ni, Lal Isuan a ti a. Vanah mi tu nge lawm tawh? Vana thil awm khi sawi ila, van atanga lo chhuk chauh lo hi chuan a hre lo va. Vana thil awm khi sawi ila, le thil li min nia inhrefiah dawn lo va tiin Chanchin Tha Johan a ziakah khan a sawi a ni. Chuvangin tehkhin thu kan ni a, tehkhin thu a sawi a nih avangin Thlarau Thianghlim zarah kan hrefiah zel thei a. Vawiin pawh hi tehkhin thu a nung kan ni. Vawiinah hian Thlarau lam nun ropui lutuk kan ni a. Chu kan Thlarau nun ropui lutuk mai chu hmuh theih a ni miah lo a. Kan lei taksa aiin a ropui zawk a, chu kan thlarau lam nun ropui lutuk mai van thil ina a tih hlim, van lam nun ina a tih lawm chiah kan thlarau nun hi lei lam thilin kan zirin kan chang thin a, kan han hlim ve pawh hi dik tak chuan kan hlim rei lem lo, kan lawm ve pawh hi kan lawm rei lem lo. Amaherawhchu van kan thlen hunah chuan lawmna chuai thei lo a lo awm ang a, hlimna chuai thei lo a lo awm ang a, chu chu kan chan dawn a ni. Amaherawhchu vawiin taksa maia kan awm avangin kan taksa hi Entir nei a nih avangin tehkhin thuin kan chanchin hi kan zir dawn a ni. Ele, mahni awmna hmun te pawh kan zir zel anga a tha ang e. ziak anga a khawi ber hi nge ka chanchin leh ka nihna tih kha hei phui awm se phui khan awl ila tia ken lo hi hawng nuam dawn ta ni. A chhing lutuk ang. Nau in puk tir kan ang thei le a pawi lo tha vek e he tha khawp khawp tha khur khur khawp a hei a awm mai e nau pawh thiam le he Bible ah kan hmu a a tawngkam kha a tihfiahna kha han chhiar leh lawk teh se. Chang 18 atang khan an chhiar leh teh i pui le kum 13 chang 18 atang khan an chhiar anga chang 23 zo han ni rawh se a a sawifiah dan kha kan en dawn a ni. Chutichuan buh buh chi thehtu tehkhin thu chu hre rawh u. Thu pawhin ram ram thu chu bengah a lo hriat a, a ngaihna a hriat si loh chuanin mi sual chu a lo kal a, a thinlunga thehsa chu a chhuhsak thin. Chu mi chu kawng chunga theh chu a ni. Tin, pialte hmuna theh chu thu chu hria a lawm taka pawm nghal thin hi a ni. Nimahsela, amahah chuan zung a awm lo va, rei lo ve chauh a awm a. Tin, thu avang chuan hrehawmna emaw, tihduhdahna emaw a lo awm ve leh a tlu nghal mai thin. Tin, hnim hling nei zinga thehtu chu thu hretu a ni a, nimahsela, khawvel lungkhamna leh hausakna a pumna chuan thu chu a hip a, rah lovin a lo awm thin. Tin, lei tha a theh chu thu chu benga hria a, a ngaihna hre bawk hi a ni. Chu mi chu a rah ngei a, thenkhat a leh za te, thenkhat a leh 60 te, thenkhat a leh 30 te in a pung thin a ti a. Thenkhat Hele, mahni zawn theuhah Pathian thu kan tlanpui danah hei mahni zawna puitling ve theh thawk kan ni a tih Tih lai leh tih mek leh tih zawh tawh tam tak nei tawh vek kan ni anga, nupui, pasal innei tawh te kan ni a, chung chuan a khawi lai hi nge ka awmna lai ber tih kha kan inhem dawn a ni. Kawng dung hi tawng dangah chuan. Public park an ti a, thil han hria a, thil han hmu a, mahse kalsana theihnghilh leh mai. Chu public park chu keimahniah hian kan thinlungah hian a lo awm reng mai a, heng zawng zawng hi keimahnia awm vek a nia. Chu chu a thinlung public park-in a ngaithla a, han tih chiang tur pawh, han inpuh tur pawh khan awm chuang lo, mahni theuh han in en ta ila, kan inkhawm a zahin Pathian thu chu kan hria a, kan ngaithla ngei mai a, mahse han sawi leh turin kan ban chiah hi a englai kha nge a chhiar, engtin nge a sawi tih han inzawt ila, lu kha kan hiat tan tawh mai dawn ni. Saia mawni kha chhiat tak aw ti a. Tunah hian in lo kal a, helai in lo thleng ta ni. Kalkawngah khan eng eng nge i hmuh ti la, hmuh i nei keuh ang, mahse a fak sawi tur hre lem lo kha in lo kal thleng ve mai ni. Kha kha mi tam takin Pathian thu kan ngaihthlak dan, kan zir dan a ni a. Tunah pawh hian he hmunah kan thu thap mai a. Kan zirtir mak mak ta cheu a, inbeng chuan a hre ngei mai. Mahse, a hretu in nih mek lai khan inhriat Pathian thu erawh chuan hmun a nei lo maithei. Chutiang chuan Pathian khawngaihna kan tawn hi kan lo chang ve fo thin. Tunah pawh engvangin nge kan chak lo em mai, kan chuti em mai kan tih thin kan tih chuan thinlung public park ah khan kalkawng dungah Pathian thu in ngaithla a. Kalkawng dung chu mite an kal a, an lo rap bel tawh a, a to mai lo. Thingtlang lo nei mi ka ni a, thingtlang buh phur thin ka ni a. Thingtlang buh ka phur thin lai chuan kalkawngah buh kan ti pawh nuai thin e, tui a lo chah chang a awm a, tichuan kan tur nasa lutuk a, a kua te a awm a, kan han chawl a, kan han tho leh tur te kan tih hmuak a awm a, tam tak a awm a ni. Mahse, sava mai ni lo, thelei chepa te nen lam an tlan a, an ei dur dur a kan rak bil a, a to mai lo. Chu chuan vawiinah hian i thinlung Pathianin a thu a rawn sut tawp, chinung a rawn theh chaih lo dawnga lo ṭopui chu sawi lo, i lo vei hmel em em a ni. Chuvang chuan a ṭo thei lo va. Tichuan sava ten lo kal a, an chhar zo va a ti a. A hrilhfiahna chuan i thinlunga Pathian thu theh kha Setanan a rawn chhuk che a, thil dangin hei chu i tih i hmuh chiah pawh kha piah lei va kal a, hei chu i tia i hmuh tawh sa i theihnghilh thin ang hian Pathian thu hi i lo hlimpui tumna tak te kha Pathian thu vekin a rawn khah chhilh leh a, A, hei zawk hi ni awm mange, hei zawk hi ni awm mange tih tur zelin a awm a, ṭo lovin a ṭha thlangin i ti mai a, a ṭha thlangin hei rawngbawltu an lo kal, an lo kal a, kan lo hmu dawng sawng a, hei hi chu ṭha mange, thutak fate kan vantuai em em na chu. A tha thlangin kan rawn awm a. Evangelist te hi a tha kan thlang a, kan rilru mil zawng, kan nuam tih zawng, a pai nuam zawng sawi beiseiin kan intlansiak vut vut mai a ni. Hei hi kei a pawi ka ti a, thil tha lo ve tak mai a ni. Chuvang chuan thinlung kawng dung public park hian Pathian thu i lo ngaithla a, he thinlung public park hi a lo ni. Dawt leh chuan kha kan zir tur kha a awm nual a, Pialtlem lei pan a ti a, Pialtlem lei pan hi buh chi chu a lo tla ngei mai a, a chhah lo avangin a lei kha a lo to mai a, mahse mi a lo tlang sang a, Ni lo tlang sangah chuan chu buh lo ṭo chu a rawn en ta a, zum kaihna tur zel a awm tawh lo vangin lungpui pial tlem a nih tawh vangin zum kaihna tur a awm lo a, ni sain a rawn em a, a vuai ta a, a ti a ni. Hei hi vawiina Pathian thu kan tawn dan tam ber chu Lal Isua kan tan Min tuarsak te, kan aia inpek te, kan aia a inpekna pumhlum ropui zia kan hmu a. Saruak zangpharin an khem pe ta kan tih mittui chang hnam lo tla hui Lalpa ka tan i va tuar nasa e. Kan han kap ve vang vang a, kan ti fiam lo. Kan ti ve. Tin Speaker ten Hele la leh chhan tam tu ah ka pawm thei ni tih zawng han ding teu le. Pawm kan ni ve a, kan ding ve lo thei lo va. Tichuan kan ti fiam lo, kan to ve mai ni. Tichuan le kan ti fiam lo, kan to ve tak tak a, inkhawm kan phur em em a, kan kal thuai thuai a, dar ri kan hmanhmawh a. Chutianga kan kal lai te chu han ngaihtuah la, i dinhmun kha, i phurna kha a nia, tisa in nge? Tichuan Pathian thu chu i lo hlimpui ve a, i lo lawmpui ve a. Mahse, harsatna a lo thleng chiah mai le. Engmaw? Chhungkua, nula tlangval, nula tlangval kan ni ngaihzawng a, nupui kan nei a, pasal kan nei a, chungah chuan harsatna an lo thleng ta le, harsatna ni kang lo thleng ta le. Min han en ta vang vang mai a. Vuai sat sat mai a. Mahna ka tawngtai dan tui lutuk te, mahna kan hmasak tui lutuk te han sa leh dawn ila a tui awm tawh lo. Bible kan han chhiar dawn a, an chhing thup thup tawh mai ni, ni lawm ni? Bible kan chhiar a, chhing thup thup mai a, Lalpa a ti a, kan vengpa tawngtai an tawngtai nasa, Lalpa an ti a. Thu thar zawng zawng si lo. Lalpa! Eng ang chuang si lo a, chung zawng zawng chu Isua hming kan tir che ti thawk mai. Tawngtai a tui lo va, Bible chhiar a tui lo va, chu chuan inkhawm peih lohna te, Pathian kawl theih lohna te a lo thleng a, tichuan sum a nei lo va, a lo vuai ta a, a ti leh kha kha chu. E, ka nihna pawh ni lo mai thei a, ka lo nih mai pawh ni thei a, a pathumna chiah khi pawimawh. Hnim hling nei zingah a tla a, hnim hling nei zingah a tla a, a lo chawm ta mai a, tawngmuanpui nei ta ni chu. Vawiinah hian heng kan unaute, tuna an hotute pawh hi an demawm miah lo nia. Kei chu hei Evangelist ho te hi ka thiante ho hi an ni lo pawh hi an ni hma mi daih te pawh kha an lo kal thin a ni. Pu Rohminga pawh lo kal, Pu Hmingthanzau pawh lo kal, Nona te Siro te pawh an lo kal a. Kei chu ka mak ve, ka lo awm hmiah mit mai a ni. Engmah tih hi ka tum tawh lo, thianten lo kal chuan khami atan khan ka lo inpe full thap mai. A tul a nih chuan ka hruai mai a, tichuan a tul a nih chuan kei kan kal a, a tul a nih leh motor in kan kal a. Hnim hling nei zinga tla a ni lo tlat. Hnim hling nei zingah a tla a to rual pui an awm chuan eng a ni? Eng a ni kha? A to rual pui zinga mi pakhat tal sawi tur hriat hnim hling nei zinga tla kha eng a ni kha? Thil pathum pali a sawi a, a tihfiahna kha pipui hian. A dip ral. A dip ral. Ra chhuah lo. Hming nei zinga theh chu thu hretu a ni a, ti phawt mai ni. Pakhatna thu hretu a ni a, tichuan a rah tir thei lotu chu. Lungkhamna a ni em? Lungkhamna a dawt leh kha. Hausakna. Bumna. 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 Khang ho khan an dip ta nih chu a lian hle hle nia aw. Hausak thut te hi kan chak a, mi rethei ni tham tan chuan hausak thut na tur kawng hi dak a awl khawp mai. Ka aw kan sawi mang a, in ni ve tho ang. A chang chuan pawisa han chhar teuh mai chak te hian kan han awm a, a chang chuan khawi lai luia maw han kal a, lunghlu tha deuh han chhar te hi a chak awm ve mai a. A chang chuan thlawhna atangin pawisa te hi rawn thlauh palh se la aw tih te kha a awm thei a, hausak thut chakna hi a tam khawp a. Damchhung khawsak lungkhamna khan anmahni kha a tulpui ta a, a ti a ni. Pathian thu-ah an piang thar lo a ni lo, thu chu an hria a ni. Thu chu an hria a, an hriat Pathian thu pawh a to ngei a, mahse to rualpui a nei a, a to rualpuite chuan an tip a, ti a ni. A pawi thei khawp mai thin a. Hei ka thlen in te hi. Mi taima an nia, pipuite nupa in taima em em mai a, zinga farm an kal a, hausak hian tum ve nasa lutuk a lah, Lalpa lah chuan nge lah an hausak tumna lah hi an chhiat hmiah hmiah mai, an dim lo bak sak chiah, vawk te hi a za rual rual hi a han keu hlum sak tan hi anmahniin an phum seng der si lo a, A khawngaih a, JCB ten an pe a, JCB ten an phum sak leh a, pui tak a ni. An tum ang chuan awm se chuan an hausa ang khi a, keini thlenna phak lo ah an awm tawh. Mahse, Lalpan a pawt liam a, keini thlen ve na tawk ah an an awm leh a. Chutah, an chhungkua chu thundakah an la lu la lo em em mai a, kan han tawngtai pup pup thin a. An la tui hal thlawt, tui hal thlawt lo chu tui han pek rih mai nang maw? Mahse, i kan tawngtai a, Lalpan a hun a, a la keu hawng ve tho tho ang tih hi ka beisei tlat a, a la keu hawng mai a. I maw? Inkhawm peih lo te hi inkhawm ru, inkhawm ang u, inkhawm ang u tih sawm sawm tur pawh a ni lo. Nun an neih chuan inkhawm rawh tih ngai lo. Mipa ngai chu kawr ha rawh tih ngai lo. Kawr ha tur a neih chuan kawr kha ha mai. Mipa ngai chu chaw ei rawh, chaw ei rawh, lo kal rawh, hei chaw kan siam tawh, lo kal rawh, lo kal rawh tih a ngai lo. Chaw an pe a, chawi siamtu ten chawi kan pe e tih chuan chaw ei turin kan kal mai. Pathian chibai bukna hi kan ei tur awmna a ni a, in lo kal rawh, lo kal rawh tih tih kan ngai hi chu kan chhungah hian mi tak a cheng lo a ni maithei. Tin, Lal Isua hi kan kawr mawi a ni a, ha rawh tih tih a ngai lo, kan kawr mawi kha kan thuam a ni nghal. Chu chu ka rilru awm dan a ni a, heng ho hian He hnim hling nei zinga tla hi an han to rualpui ta le. Hei tunlai hian a a hming an thlak hi ka thiam lo a, Enric tih bak hi chu thla in lo luai luai ve tih ka hria khi ti lai a, e zinga tho thin ka nia kar a bua ti hian thla lah hian an haw haw luai luai thin. Keini kuak chu a ni tho a, kei pawh thla la tur zingah khan kal zuk kal ve thin ni. Ka rilru hi chuanin a pawm chiah lo, mahse khatiang kha ti lo ta ila sawrkar rorel kha, khawtlang rorel kha ka pawisa lo a ni a. Tin, ka group a mite khan hlawh an la thei dawn lo bawk si. Tichuan le, len kan chang tan lukhum kan khum a, eikhawp kan han tuam hmau chawp kan tin ip te pui kan kan chem kan ti kha i kha kha ngai hlui te aw len chang rau rau a ang hi a hlui lo te ka ti len chang rau rau a len hi a ang hi a hlui kan ti ka ti ip te pui te kan ip te kan kha lang chuang lo a helai hmel te kha rawn ti lang a ni mai le. Mi bum in bumna hian khawvel hi khat tawh a ni tiru. Bumna in khawvel hi khat tawh, kan pawisa hmuh dan pawh bumna vek a ni. Chung zingah chuan keimah ka inchhiar tel tho a nia aw, nangni chu ka ti lo, kei pawh ka tel ve. Bumna hmangin sawrkar kha kan bum a, sawrkarah chuan le a bum loh dan kawng an rawn dap, an rawn dap leh a, eng eng emaw an rawn ti leh a. Tichuan hausak duhna te, hei lungkhamna, Lungkhamna hian mi hi nei nasa tuk. Eng nge ni? Nalh duh lungkhamna, hmel hmel lan mawi duh lungkhamna, sam lan mawi duh lungkhamna, heng zawng zawng hian damchhung khawsakna hi min nei vek a ni. Chuvangin he khawvela kan damchhung hian a ṭorualpui hi thutak chanchin ṭha kan tih mek lai hian ṭorualpui a lo ni tlat a pawimawh tak em em mai ni. Hman deuh kha tak tak ni maw ka hre lo a, i tunah hi chuan i ni tawh lo ang. Sawmriat, sawmriat hma lam te kha chuan maw an tia lo. Venglai, veng, vengthlang Kohhran upa ho hi Paihte ho sakawr kai an lo kal chuan. Inkhawmna hian chhuak ru zu zu thin ti tak tak ni maw? A hretu in liang a, keini chu kan hre lo, mi sawi mai mai ni kan hriat ni, nangni hretu in ni. Tichuan nasa kawr kha an rawn khalh a, Paite sumdawng an rawn thleng e ti hi chuan upa inkhawm tui lutuk, Lalber sipai kan ni tih hla uah tak tak a sa ho kha, Lalber sipai kan ni tih kha zawm zawk zawk kha mi duh hlau kha chhuak ru zu zu thin i awm ta tlat. He khawvelah hian chutiang chu an awm a ni. Kan kohhranah pawh an tho lo. I motor a lo thleng an ti a nia, chawhmi hian a lo thleng duh lutuk a tah kha. Kan kohhran upa pawh An han en chiang, an chik chiang chu a dawr bungrua vai motor in a rawn phur thleng a, load an duh si a, chumi chu zuk ti fel turin a chhuak a lo ni. Pathian thu kan han sawi ve chin kan huaisen vang lai chuan chawlhni a i sum i bungrua a lo thleng nih pawhin load lo ngam rah kan han ti mai chu min hmai zah chian kal lo ve thak thak tawh mai ni tha ve tak chu ni huai deuh a thu sawi hian tha vawiinah hian khan kha a lo ni a hei hi chu sawi vak a ngai lo va lei tha a ni a. Lei tha chu i thlarau kha a ni a. I thlarauah Pathian thu a lo thlen chinah chuan thil dang zawng zawng a hnawl a, heng zawng zawng hi a hnawl fai vek a. Tichuan lei tha hian chu Pathian thu chu a chawm ta a. Chu chu vawilah hian kan sawi duh chu i lo hlimpui, i lo tuipui Pathian thu pawh se. Hmanah kan hlim tawh, hmanah kan tuipui tawh tih mai mai lo. Abrahama'n a fapa Isaka a ril a rah a lo piang a, a hlimpui em em a, Lalpa malsawm a ni. Isaka kuangkuah a hlim lutuk a ni. Nimahse Pathian chibai a bukna kha Pathian hmaah a kun thin kha a lo tlem ta a, Lalpa nen an in an in hmachhawn khat ta a. Chu Lalpa nena an in hmachhawnna daltu chu a fapa a hmangaih tak Isaka kha a ni tlat mai ni. Chu chu Pathian nena an inkungkaihna daltu a nih avangin Lalpa chuan Isaka i hmangaih tak kha halral thil hlanah hlan rawh an ti mai ni. Chuvangin Pathian thu avanga i lo dawn tawh ho zawng zawng pawh kha ni sela, i lo hlimpui a, a petu Pathian aia i lo hlimpui chuan A petu Pathian aia i lo hlimpui zawk a nih chuan kha pawh kha Lalpan chan rawh, kalsan rawh a la ti dawn ni. Keimah hian dik em em mai. Chu chu kha sawm sawmkua leh pali kum khan 94 khanin ka farnu, kan inchhung enkawltu, ka zin chhuah pawha ngaihngam taka ka awm theih mak kha mat tui lian turu lutuk mai kha lei an zawh lai khan lei kha engin emaw a rawn hrut ta, lei kha a chat ta a ni hetah a tih nghehna an thil chakai phum nen ang kha khawng vek a, Matlian khan mi panga leiah khan an awm a, an pin pui ta, chutah chuan ka farnu kha a tel ve a ni. Chutah kan chhungkuaina kan ei peng, kan innghahna ber mai a han awm ta lo chu a buaithlak khawp mai. Chumi lai chuan an ram biak kha a ni a, Rinnia rawn hawng tur a ni. Ruah khua chhiat avangin, ruah sur avangin lawng a thlawh thei tawh lo va, an rawn hawng dawn ta. Chaw te ri kham a, chei kham a, dar sawm pakhat velah lei an rawn zawh kha a chin ta khan lo. Engmah an hre lo. Chumi ni chuan. Mahse ral atang khan mi an rawn au an au tiin yma hnenah khan an rawn sawi a. Tui lian siam tum kan hre thei lo an ti a, hand mic an keng ta a ni. Yma hotu te khan an kal a. Tichuan mic khan a han au ta mi an lo kal a. Tichuanin thei tawpin a han ngaithla ta a. Tichuan ka farnu te tui lian an tla ta ni tih an sawi khan thiam lo awm vang vang a, chawlhni a ni a, enkhawm ngai kha min rawn kai, min rawn hrilh ta ni. Kha chawlhni zing lah kha zing tawngtai inkhawm ka kai hruai a, ka zing tawngtai inkhawm kai hruaina chuan hei le Zopa number call chhuak tawngkam kan hmang nge Zopa number Kan rak tan mek a, tunah hian hei Chiatlangah in chimin mi panga a del a ni an ti a, tin Samlukhai lamah Sabereka kuak kaiin mi panga a la a ni tih te an sawi a, Mualpui aw Mualpui te ka ti Aizawl tih a dang kha hmuh ka in kha Sihpui ruamah in 300 vel luang ngam loin a awm an ti. Khang thawng kha radio ah nen kan hria chu chu lawmthu i sawi ang. Heng hi kan chhiat tawh mek a ni tia ka sawi mek kha a nia. Tichuan le min an ina i unaute i farnu te an ta nia i ngaihtuah awm lo. Sitek hlui daih, sitek za dawn lai in ka biak in chhan chu an chhuk thlak ve. Ka chhuk thlak mek lai chuan lawmthu chu sawi si rawh le tih hi lo ri ta kauh mai ni. Lawmthu chu han sawi ta che tih. Lalpa lawmthu sawina tur pakhat mah ka nei lo ka ti ka chhuk thla zel. Mi chhiat tawhah chuan lawmthu sawi turin mite i sawm si a, nangman bul i tan a ngai tih hi aw ai ring zawk hian lo thleng ta. Ka ngawi ta hmak mai. In ka va thleng chu an lo tap vut vut a, in an lo singsa vut vut ta le. Chutah chuan ka ding vang vang a, lawmthu an sawina tur pawh chuang lo. Mahse Pathian thu kha ni tlat a, lawmthu sawi rawh tih kha lan tuk tuk mai. Kaine lo ngawi lawk teu le, kan thil biak biak a mak lo. Pathian hnenah tawngtai na kan nei nge aw ka ti a, thil thing lai te khan ding an chawl a, kan tawngtai a, Lalpa hei a hmasa berin kan chunga thil thleng hi A mak kan ti hle mai. Kan chunga thleng atan pawh kan duh loh. Mi chunga thleng atan pawh kan duh loh kan chungah lo thleng ta le. Hmasa berin hei hi i kut thil tih a nih ka ring. Chutin ni chuan lawmthu ka rawn sawi e kan tih chu tumah Amen pui an awm lo. Min Amen puitu tura ka beisei te ka chhungte khan tuman min Amen pui lo. Chutah le, Lalpa a nih leh heng zawng zawng hi i tih a nih loh chuan heng zawng zawng la kha min chhang chhuah dan i hria. Chuvangin heng zawng zawng kan chunga thlen phal tirtu chuan thil tha pawh kan tan i ui lo ang tih ka ring e, lawmthu ka rawn sawi e, a ti a. Chuan an sim sawi leh lawmawmna a la awm chuang lo, kal zel a kal zel a. A tawpah chuan le, ka farnu chu A hmuh loh ah a tang ta tlat mai ni. Mi pathum an hmu a, pakhat chu pathum an hmu a, pakhat chu a ruang aiah a ruh ro an hmu a, ka farnu kha an hmuh loh ziak tur ta ni. Tichuan hun a kal zel ni 48 a vei ta. Chumi hnuah chuan lui lian ina a chim the pho. An tlakna atanga KM nga daih ah khan tuina a lem tiau tam tak a chhek. A rawn len leh a, a lak then leh tak ah khan Sachia hian a ban hi a rawn hai lang ta a ni. Chu chu vanneih thlak deuh mai pawi pahnih mi lo a inhlawh khan chengkawl chhit tur pawhin tuina lut deuh vut vut a. Chengkawl chhit hian chak em em an va kal chu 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 va hmu a, tichuan YMA an report a, ram riak ho. An inhmu ko khawm an va hai chu ka farnu kha lo nia. Thlanmual ni lo kha thlanmual kan lo ni ta. Chutah keimah lama min thawk dan chu pui tak a ni. Tichuan le, tur a ni tia Pathian thu ka sawi thin kha tur a ni tih hi tur a lo ni tih ka hre chhiat chhuak ta. Kan fel tur a ni tih hi ka sawi thin ta a ni. Kan fel tawh tur a ni, kan thianghlim tawh tur a ni tih hlir a Pathian thu ka sawi kha min rawn thlak ta. Kan fel tur a ni tih ni lovin Mi fel Krista ka chhungah a awm a, mi fel ka ni tih ngai ta. Ka thianghlim tawh tur a ni tih kha ni tawh loin mi thianghlim ka ni tih sawi ngai ta. Chuvangin ka sermon zawng zawng min thlak sak ta a, chu chu heti hian keimah chuan tehkhin thu lawm leh ta ni. Khaw pakhatah. Chhang thei lo, chhan theihna damdawi a hmu chhuak a, mahse an hmang nawn leh ngam tawh lo an ti. A chhan chu, kha chhang thei lo kha a rualpuite chu nupui pasal an innei a, fanu fapa te innei a, khi an awm a. Ani kha chu kum sarih kum riat rual zingah khan tiang a ti a, tlan zak zak mai a, tuman an ngam si lo, huai tawh ropui mai si. A chhang thei lo lutuk a mang ang ve ni. Vawikhat a nu feh tur kha a kal hlanin an inchhungah sazu tur a nu dah hrih a, lo ei a thih mai kha duh a ni. Tichuan le, a nu feh tur kha theihnghilh a nei a, a rawn haw, a rawn kir leh a, a fapa chhuak laia na tuar a lo let tawp tawp an hmu chu an en a, A kaina sazu tur eina lo dum huam mai, lo baw nuai bawk nen. Ka fapain sazu tur a ei, engtinge ka tih dawn a ti a, an thenawm pa chuan nau awm pah hian khawnvar tui kha in ti rawh ti a ni. Khawnvar tui kha in ti rawh tia khawnvar tui chu pum a, a fapa chu in tir ta. A fapain a pum a thleng chiah. Khawnvar tuin a pum a thleng chiah a luak ta luak bawk bawk a, tichuan a fapa chu a ni khuan ta chu damdawi inah te leh enkawl a, tichuan le zawi zawi a lo tha a, chawlhkar khat an han enkawl miau chuan a fapa chu lo dam ta a, mahse mak deuh mai chu kum a han vei chuan chu naupangte chu an khua ah Palian ber, an khaw palian ber lo ni ta ni chu. Tichuan an khaw pachak ber a ni ta bawk a. Tichuan an khua miten kan khuaah chhang thei lo chhang theihna damdawi kan hmu chhuak a, kan hmang ngam leh tawh chuang lo an ti. Chu chu ang hi ka inti lutuk ta ni chu. Pathian thu taka chhan chuan chhan dawn chuan Farnu te tui han tlak te te keimah atan chuan a lo ngai lo a ni. Ka farnu kha tuiah an tla kha Lalpan Pathian thu takah min um lut a. Revival a kan kal lai te chuan heng Mawite te hi kan sawm a nia aw kraws an ti vang vang te chu ngaihnawm kan ti ve em em ka sawm a nuam ve tak chu a ni. Amaherawh chu Pathian thu tak chuan chu revival rama thahnem ngai em em mai kha min ti chawl a, ka farnu hmangin min ti chawh a kan ti e, ka farnu hmangin min han ti chawh chawi chawi mai a, chumi hnuah chuan le Pathian khawngaihna ka hnena awm an lo chhang lian, chumi rinchhan dan kan hre ta mai chu lei tha ah a han tla chu le A ngei em em mai a, a ngei lutuk a, rawng kan han bawl leh ta chu le camping kan neihna ah an buai vut vut a, upa leh upa an thu riat ah an indo a, tichuan le kan headquarters ah report a lut ta a, Zorammawia Valtea a rawngbawlna hi a buai zel mai an ti a. Pastor pakhat min enthla turin a lo kal a, chu pa lah chu Pathian thu taka har a lo ni sia. Valte, fimkhur deuh rawh aw, nang leh kei hi kei knock out mai theih kan ni hi aw a ti a. Engtizia nge i thusawi dan kha a raw lutuk a, Pathian hman. Tun hma chuan Pathian hman theih ni turin ka inbuatsaih thin a, mahse tunah chuan Pathian hman theih turin ka inpe dawn tawh lo. Lalpa khi ka tan a inpekna khi a hlu em mai a, Krista hman tlak ka ni lo, Krista chu keima tan hman turin a inpe zawk a ni i tih te hi maw an haw lutuk a nia a ni dawn tak chu mawle. Mahse, ka hmuh dan a nia, ka chaw thiang lo, nang chu i dan hawpna a nia, i sawi lo ve mai anga ka sawi ang hian ka sawi dan hi ka sawi zel dawn a ti. Chu chu a kal zel a kal zel a, kan kohhran chuan tihpui tak chungin min han suspend ta a ni. Tichuan rawngbawlna zawng zawng min chawlhtir ta. Thu tak hriat hi a van mai thlak a nia. Rawngbawlna min chawlhtir hmak hman khawvel chuan. Mahse Lalpa erawh chuan chawl lo turin, chawl thei lo turin chhungril nunah an thawk a, a leh za te, leh 60 te, leh 30 ten a lo dah ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Ka leni leh kan zawt ve lawk teh chu. In kohhran in lawina ah chawimawina in awm ve. A ni lo leh hmuhsit leh mi sawichhiat in ni mek em? A ni lo leh tunah hian a leh za te, leh 60 te, leh 30 te rah chhuakin kan khawsa mek em? Pawimawh nia. Chu chu a ni. Nang hi rak tum lo la, Krista in a kohna dan ang zela i kal khan Lalpa chuan a thu hi mi tam taka rah tir mai dawn a ni. Le, kha kha a ni e. Chuan. A tawi tawi hi i kan thlang ve lawk ang. Mipui lo ding mawl e. Dawi dik tih kha chang 33 thu kha a chhuak lawk ang. Tehkhin thu dang an hnenah a sawi leh a, Vanram chu dawidin hmeichhiain a lak a, chhangphut teh khawm thum zingah a za a za a, a thawh vek thleng a, a phuma ang chu a ni, a ti a. A lo awm ni. Hei, ka thil hman hi chhan tawk tak ni. Tih ve ta a lang chhuak lawk mai. Dawi dim kha Dawi dim kha tehkhawng in zai na tih kha Tehkhawng thum maw Tehkhawng thum. Tehkhawng thum hei kan hotute te nunna khi fiah lo tlat mai a, hei hi hmang tho mai a. Tehkhawng thum a ti a ni. Tehkhawng hi Mipui hriat tehkhawm tehkhawm hi tehkhawm Mizo tawng a nia aw. Hmangai chuan tehkhawng an nei thin a ni. Nukua tehkhawng eng nge Mizo tawng a ni tehkhawng. Tehkhawng an nih ve a ni. I tehkhawng hi.